Ram leh hnamina hmuingilna a lo tawn a, hripui lakah te vehna a lo awm theihna tura khua Pathian hnena thlenna kawngpui siam a ni a. Kawng ni se, khual tha nge in nih, khual chhia, khual chhia nih chuan kawngka kan hawn thei lo va che u. Khual tha kan ni e. Hnam kawngpui ka siam e, hnam kawngpui sialin a awm mek e. Awle thlirtu duh tak te hei tun tum chu video ah kan thlir tur hi hemi nunna lal hnam Mizo sakhua tena kawngpui an siam lai video a ni kawngpui han tih hian hrang thar tam tak chuan hemi motor kalna kawngpui emaw ti pawl te pawh kan lo awm a rinawm a amaherawhchu he kawngpui siam hi hman atang tawh a. Ah an lo ti thin kan pi leh pu te pawh niin ka hria a ka ka sawi sual chuan min lo ngaidam ula tin ka thil sawi tur te pawh hi ka hre vek bik lo a kan lo ngaihdan te kan lo rin dan te ah kan lo hriat thin dan te kan sawi a ni mai a chuanin kawngpui siam han tih hian ah hmanlai chuan khua leh tui te tana thil lo thleng tur kha tiang en ah ai ai en chhin na kan ti dawn nge ni khatiang vel te kha niin ka hria a. Hei tunah pawhin Mizo sakhua ahh nunna lal hnam te pawh hian video tawi te hi kan han thlir ang a a tawpah te ah hmanlaia an tih thin dan te leh khatiang kha kan lo hriat ruk dan ang ang te kan han sawi ang a hre zawk tam takin awm dawn a khang khan comment ah te in rawn sawi ang a kan han pho chhuak ang a chuanin ah kan ngaihdan te kan hriat dan te. A lo inang lo fur mai thei a khang te pawh khan comment ah kan sawi ho tliar tliar dawn a ni. Hnam siamna kawngpui siam chungchangah hian mipui ten a awmzia an lo hre lo palh thei a, hemi kawngpui siam awmzia hi tawi tein kan tarlang ang e. Hmasanga kan pi leh pu te pawh hian kawngpui siam an lo bei thin a. Amaherawh chu tun dinhmunah chuan mipuina kan hriat ngei ngei tura chu khua Pathianin hnam a enkawlnaah hian kawngpui siam hian khua Pathian hnena an traina dik tak a ni a, chumi awmzia chu khua Pathian an biakna hnam tana malsawmna a lo thlen theihna tur leh Ram leh hnamina hmuingilna a lo tawn a, hripui lakah te vehna a lo awm theihna tura khua Pathian hnena thlenna kawngpui siam a ni a. Chuvangin hei hi khua Pathian hnena taina, khua Pathian a taka biakna kan hman dan tlangpui a ni a. Hmasanga kan pi leh pu tena an hman dan erawh chu a inang kher lo. A chhan leh vang chu anni hun lai chuan khawmal pakhat te chauh a hmang thin te an nih avangin salu lawi nan te, ral laka an lo him nan te an ti thin a. Tun erawh chuan hnam pum huapa Ram pum huapa kawngpui siam kan ni a, chu mi nia vang chuan khua Pathian kan biakna hun pawimawh a ni e tih kha. Kan hria a, engpawh ni se khual tha nge in nih, khual chhia, khual chhia nih chuan kawngka kan hawn thei lo va che u. Khual tha kan ni e, khual tha kan ni e. Rawn lut lo le. An damna an rawn hawn e. He kan puithiam leh a thuihhruai te ni kan zavai ni lo ding ang u. Awle kan hnam kan ram tana kawngpui siamtute chuan enge min rawn hawn puithiam a thuihhruai te hnen atangin ni lo ngaithla ang u. Siamtu Pathian atanga chhuak, Siamtu Pathian nena pumkhat kan nih thu inhre fel a, Zoram leh hnamin pialral changtu van kaisa kan nih thu an hriat theih nan Seluphan ka rawn hawn e. Kan Zoram hi ram nuam a lo chan theih nan leh Zofate Zosa khua a. kan hnam nihna kan dinchhuah theih nan dikna ka rawn hawn e. Hnam sakhua tundina a awm a, Zoramin a rah a tel a, hnam rinawm, hnam nun tha, hnam intodelh a nih theihna tura Zohnam chu a lo pian theihna turin Zohnam sakhaw thu, sakhaw lungphum ka rawn hawn e. Zofate hlim taka kan kal deuh deuh theih nan kan ram leh kan hnam tan rinawmna ka rawn hawn e. Mawle, kan ram, kan hnam a lo dam theihna turin tunah hian Hnam pum huapin, ram pum huapin kawngpui siam hna an han thawk zui dawn a ni a. Chumi ni tur chuan ngun takin lo ngaithla ula, hei hian lim channa ni lo tih kan sawi ri tel duh a, a chhan chu kan thinlung ngaihtuahna zawng zawnga Kan hnam a lo dam a, kan ram a lo dinchhuah theihna tur kawng ruahmanna a ni e tih kha kan sawi chhuak a ni. Awle, hma kan la ang a, tichuan kawngpui siamna hun kan hmang ang e. Ka mi leh sa te u, ram leh hnam a lo dam theih nan ka mi leh sa te u, hei hi lo hre rawh u, tunah hian hnam a lo hmuingil theih nan te khua Pathianin vanneihna min pek a, hripui lakah te kan him theih nan te, ei leh bar kawng leh kan thil tih tinrengah hmuingilna kan neih theih nan leh, Hnam sakhua chuan ram leilung a lo luah chho zui zel theihna turin tunah hian kawngpui ka siam e, kawngpui ka siam e, khuanu engkim ti thei a hmingin hnam kawngpui ka siam e, hnam kawngpui sialin a awm mek e, hnam chu ram chu a lo dam theih nan ramah sualna in rorel lova felna in rorel kal zel theihna turin Hnam chu a lo dam theihna turin kawngpui kan siam e, malsawmna, mipuiten malsawmna indawn theihna turin, hnehna a lo chan theihna turin, tin khua Pathian rorelna hnuaiah hnam chu an lo pun zel theihna turin punna kan rawn hawn e, hnam chu a lo tam zel theih nan malsawmna in khua Pathianin hnam chu kai hruai sela, he kan hun hmang hian ram pumpui lungrualna pheikhai kan vawr a, malsawm sakna kan dawn theih nan he hmunah hian hnam huap nunna kawngpui kan siam e. Khuanun malsawm zel chu rawh se ka lawm e. Aw tikhan tam tak chuan ka hrethiam ang a, kawngpui siam awmzia chu tunah pawh khan kan han thlir kha tuna mi hi an tih dan hi a dik ber em a dik lo ber em pawh kan hre lo a, anmahni pawh hian aia changtlung zawk te pawn an la ti zel tur a ngai ta ila chuanin. Kan va hmuh loh ah khan puithiam te leh khatiang ah tlem a hruaitu te khan khawdai ah hun an va hmang a hemi an rawn hawng kha helai hian kan hmuh ang khan khual tha nge khual chhe in nih tih khan an lo dawng sawng a tikhan ah khual tha kan ni e tiin an rawn lut a an thu rawn hawn te kan hria a kan thlir a tikhan. Tunlai tunlai anga kawngpui siam a nih tawh chu hmanlai thil chu nakinah kan sawi leng a hemi ram leh hnam tana thil tha ngat a ni an rawn hawn kha an thu rawn ken reng reng kha kan ngaithla ang a chuan hmanlaia hun an hman dan hi chu tlem a dang deuh a kan han sawi leng a lalin atangin thlan bik te khatiang khawnbawl upa te pawh niang chu kawtchhuah khan an kal chhuak a kawngpui siam tur khan kawtchhuah khan an va kal a ni chuan vut hi. Ah an han dah leiah khan a chu chu an chul mam a vawm hrui hian an han kual khung a an chul mam than mai a vut kha chuanin a tlaiah lo sul haw feh hawng tlai ber haw hnu lamah khan ah an han haw ta a tichuanin ah a tukah khanin ah an han chiah vang vang a a tuk velah khanin an vel leh a khami vut ah khanin eng nge hei kan hriat theih dan tur chu eng hniak nge lo awm tih te kha an han chhui ta ang khatah khan ramsa ramsa hniak te a lo awm chuanin e khua leh tui te kumin chu ramsa ah khatiang ah sa lampangah khan ah kan tluang dawn e tihna te kha. An entir niin an hria a, chuanin mihring hniak ang deuh a lo awm chuan e khai kumin chu van duaina lam ah ah kan kal dawn a man le tihna te ngaihdan te kha an nei ta a, tichuanin inah ah an rawn hawng a, chumi vut ventu te chuanin eng nge khalaiah thil hniak an hmuh ang kan sawi ang khan ah. An rawn haw ta a ni, lal inah khan an rawn lut ta. Chuanin an ni pawh khan khual tha ngei ni khual chhia tih te khan an lo dawng sawng ve ta a, khual tha kan ni e tiin an rawn an rawn an lo chhawn leh a. Chuanin hnam hming te pawh an sawi a ni, chumi chu kan ni e, chumi chu kan ni e tih te pawh khan an sawi ta a. Chuan hei lungte te pawhin ak thin a, lungte. An a khaw ruih thin in kan hria a, chuan lal leh upa te chuan khual tha in nih chuan lo lut ta che u an ti a, chuan chuanin ah kan sawi leh lawk nga hei hmanlai thil deuh ka hriat dan ah ka hre sual viau mai thei a, khang ah te pawh khan ah in lama lo awm te khanin khual tha in nih chuan khawi nge in milu hun in milu salu hawn chu han phawrh ta che u an ti a. Chumi va chhuak ta va ram kal ta tih tawh mai kha mite khan an ip te pui a lung lung te an ah ruih mai chu hei hi milu salu kan rawn hawn chu tiin an phawrh ta thin niin ka hria a chuanin kan sawi kan sawi zel ang a kan sawi leh lawk ang a khami vut an kual khung a hniak lo awm. Vawm hruia an han kual kha kha ah thil entir thui tak nei khan an an ngai a ni. Entir nan ah ramsa hniak a lo awm chuan ah sa leh buh lam ah engkimah khan hmuingilna tluan riau na tur nei khan an ngai niin ka hria a. Chuanin mihring hniak ang a lo awm chuanin e vanduaina thihna lamah ah khua leh tuite ah kan. Awm dawn a man le khatiang kha ngaihdan an nei thin niin ka hria. Tin, ah ka sawi kim lo viau mai thei a, ka hriat ang ang te khan sawi a ni a. Tunlai leh hmanlai chu a teh khin theih lo a, tunlaiah erawh chuanin ah hmanlai chuanin khua leh tui tan khan a ni deuh ber a, tunlai chuan ram leh hnam tan a ni. Kan video enah pawh khan ram leh hnam tan a thil a lo thleng tur malsawmna engkim mai kha an rawn sawi chiang em em a ni. Kan video en kha a kim chang lo mai thei a, takin a te pawh chiang kuang deuh te pawn keini te pawn kan la zir chiang ang a, an la rawn pho chhuah leh tur a ngai ila, tin kan comment kim lo viau mai thei a, kan sawi kim lo viau mai thei a, a ri ruang a then a zar te chu kan a hmawr chu kan sawi eng ve thiam mai thei tiang vel chauh kha a ni, kan sawi ve bawrh bawrh a, kan sawi sual a te leh. Kan tih lan kim lo ah te pawh khan mi lo ngaidam ula, khang kha hmanlai thil leh tunlai thil kan pho chhuah theih chhun chu ni rawh se. Remchang a awm chuan rawn tih leh zel ka tum ang a, kan ngaihdan te leh kan lo hriat dan te kha ka sawi ang khan sawi ho tliar tliar ila, eng nge dik ber, khawi kha nge a dik lo a, khawi kha nge dik tih te sawi ho zel ang aw. Hei tuna kan thlir kha nunna Lalhnam Mizo sakhua te. Khami te video kan han lak a ni e. I motor a sun control bel tlo lo emaw motor thar lei te tan kum 30 lai sun control lo bel tawh RNL Auto Care Bawngkawn Sairang Road Hrangbana petrol pump bulah hian lo leng lut ve rawh le. Dawr thar kan nih avangin kan rate a tlawm bik a, kan kut chhuakah an lungawi thei em em hi kan lawmna a ni. Seat cover fit, floor lamination kan ti thei a, car tape, woofer kan nei bawk. Name plate, designation plate, sign board, number plate, taxi chei te reflector hmangin kan ti thei bawk a, a hmuna lo kal thei lo te tan koh theih reng kan ni. Chhun lamai hman loh pawn lo sawi lawk la, office ban hnuah kan lo nghak ang che. Zing kar zan lam pawh sawi lovin customer te remchang dan ang zelin kan inhawng thei e. Thlan lung la phun remchang lo tan cross a hming ziah kan ti thei bawk. RNL Auto Care Bawngkawn Sairang Road Yma Hall thlang Hrangbana Petrol Pump bul Phone Number 9862132685 7005367800.